ka obrok ka ka khu pheke ta se ka khu i mong tol i ta kan lan deu bera ka in hol chu be console kan hol chu be console la te min chuan zo la in hol eu thei chau mong toli ne kal pu simo nei thi na voi thom ta ka tok to a thia ni na chan se la tu la choni suo ne in to na an nei to a anun po thawang takin lai phai phei chuan not one lai phai phei chuan thi thei lo so te ang nun na pasari nei luki I fiam thu thona na min man ni kan ya hei hi pu sumi ona ania a thian te min khil dan chuanin a thi thei lo an tia eng fa thi thei lo an ti nge chi ka khelo wa ni ma se la I don't know sumi ona ti le a thi thei lo an ti kha voin tlai khan ka chin nu ai no ma sumi ona po I suan ne to ma ka chuan thi mi lo ni chumo chu ma chen eng fa in nge thi thei lo an ti ti te kha ai kanan in kom lo kan tia a khu bru hi a so ke vek to a ti chuan pathin in chop le chi le ti dama hei tu na chuna hol to mi lo ba tiang hol lovin komong ka duang angina kal vek thei to a khu bru so ke to ni chu han soi fie deu se thang a an pu hian kan soi top mai nge zin sa ve tak kan ya zin mi kan ya chuan solai kham sang deuh mai son I pu pa khol kom chak ke son sa khop yakin travel niang ka tla tha hum pai phua ka thu na chuan ti mo pai chu ai mo hum pai phua ka la tla lu chu ya chuan thi charin min chara dikhan hospital a min pan puya ma se a thi to hian tia chu min han phur kha akadam le nge ni kan chu kan har nu kan ka lo ha le mi chuak ta ta chu nia chuan kan thadewa ka khu phi bu fai an lon na kain hlon na mi ron tlak ti ra bu fai bekin I pua ka pu to kha mi ron tlak ti ra adang ina ron thak le a adang bekin mi ron tlak ti ra kha ka thut ya ka obrok kha ka khu pheke ta se ka khu khu mon ti la te khu ke kha hei bi ni na ke chong ke chong se ka ti khan chuan hei hi an zaina ne lockdown lai ten kan pan har dewa bum khat chuang he tiang hi ka hol to ni chuan tun rong bol na hian pu pratika kal sang hian pathian in min ti dam ta kalom em chu nia ke ma thuin di tuna hian ka thu pui pho ti bora la ka om lo hi la pa sa ngai na ni ti hi ani ta ni chu ka thei to pin pathian hung ji chho ba ko tu a chuan yan te loi ni kan thei to ti hian chuan ma chuan mong tol I ta kan lan deu bera ka in hol chu be console kan hol chu be console la te min chuan zo la in hol eu thei chau mong toli ne kal chuan European type komo ta de European type pa lo chuan kai share thei lo wa tuna chuan hei ti hian ka thut thei to ni amen tian ka thut thei to a tian ka ding at thei to ni camping upon European type phang lo pon in thiar ve kan na to thian do sia ke ma kha kem kan tang chi han hi ka tu al thak to a chu ka thian tho ke ma alang se em pa kholo ve tak ki ka nia so thom ma I zin mi ka nia ma se dam doi lam pang chu ki be chuang lo wa I ke ma ti ko ka lo ru ve to thina ma se ngai ang din I ro u ti ang chi te nia tu na chuan aro pi beng min an huk tat lo mon ho tat lo ni lo pon te ma pui chin chin theu chuan siat sia lo ai na om lo chu pu simo nei thi na voi thom ta ka tok to a thia ni na chan se la tu la choni suo ne in to na an nei to a anun po thawang takin lai phai phei chuan not one lai phai phei chuan thi thei lo so te ang nun na pasari nei luki I fiam thu thona na min man ni kan ya nge ma se hei tu na dam na dik tak ka chang ta hi ka lom ani tharau dam na ka chang I suo ne in tok ta ni sumno na chu ro pi khop mai lal pa chu fakin no se